Alicia chu professor omnai na chuan ron lutin in chunglam apan chawa an thom chu a roi thei kongkhar chu hongin professor chu pistolin avatina kamanta chemela avati professor che thut an tum chuan silai aka puak le popa engthil ma ti tum su tha che hi ka chak zek ania ka pasalin min thi san toa nangma wangin policein min zui rengbok kanau pai lai wang chia hian ilua ka kap lawani jela ka tan chuan enkol tu tur anei don si lo ma se hei hi shero ka soi anga iom lo chuan kanau te enkol tu tur ka zong mayang helai himo in bi Rawkna engkim in ruam man na chu Madrid khopui mun drop nok ber I thlanga atia professor chuan engthil nge ka chunga iti don tina zota in ruam man na ilakatangin ka hriat hnuah ka pelut don che idam chungin jela itangang alotia Lisbon da tu helicopter kha anlo zuya sipai officer pakhat chuan jet fighter kan tiranga ankap thlangal theyang alotia nilove pilot kha anung chungin kanman turani atrumna hmuna kan lo changang tamayo chuan alotia bank katrangin Lisbon chuan professor biak avatuma professor chu Alicia in chera chainin alo thlung betani Alicia in Lisbon o ashiat chuan mak ti takin Raquelin bank ka enge ati alotia professor angoi reng phone alo chan tak si lova chuan Lisbon chu angai a thachia lova Tokyo in Marcel nen thil poimo anchhuah lok aniang atia Lisbon chuan in bol ka dua jumpsuit sen milo pe bawk te o ati chuan ole Mrs Professor alotia Alicia in engtin nge Raqueli bank chunga alu I thiante engtin nge anron tlan chuang rang ka chakso engtin nge iti don tin alo zota professor angoi reng I tong lo chuan kaka pangche ti pain alua pistolin atina silaya tinin mitam takin min lo dop to ati chuan ani chuan katin lo chenga ani mayalom ti pain akepha akapa professor na tilutuk chu a sen tron mai tuna ka zot non leng che natna tam zawk a thlen ma in atia rang ka chak in chuang tuya engwange hre tak chungin professor chuan sin te tein kan siam lak chhuah aol sam zawk nan alotia karing renga engtin nge in lak chhuah don alak chhuah dan om chun tui chepai chuana atangin aloti le a Alicia chuan mia emomin tiam ni tui chepai chuana chuan police tam takan lo om don sin thudik soiro atia rangka chak noi te chu bol hloin a hlia vek anga an hmudon hleinem ani le tui chepai na tanga rangka chak in lak chhuah don si chuan heta hian enge itia Alicia chuan aloti le a in hnoi lama hruai thla in rangka chak ilak chhuah dan tur soiro atia professor chuan police nena min hlan zawk mai ro aloti chuan kaman tir che chuan itlan chuak lenga ruah manna in nei le vek thawang ti pain in chungpan na leilon atang chuan anam thla a professor chu cheina in khain achan a che hle isha thiam lawani ka thian te hi ka phat san don lo kan ruah manna hi ka shil che rem lovani idu le min that ro tina aw vaka Marcela helicopter khalchu police in an lo chui chara atrum na hmuna lo chanan tumani police hlen ma in atrum felman professor chuan ruam manna alo neilo ko veka a thian te chu helicopter trumna chuan ran vul tu angin an lo oma police an lo thlen chuan Marcel mu tur alo om lo professor thianpa Benjamin a chuan ka beram te an thata tu tenge anni ka shelo kar senin alo muaka antlan ngal atia Lisbon an chan chuana kar kha CCTV atangin anlo mua chumi ang chia chuana soyani tamayo chuan a motor omdan te soin zui turin ati ngala kar sen chu helicopter le motorin an zui an nei to le
kalkonga roadblock an lo da bawk tamayo chuan kan man do ne tin alo tang tak zeta an ti ding thai ta motor atang chuan bom or mi pakhat alo chuaka kanupui nen min kidnap ani alo tia Lisbon aya meichia anda kha anupui alo ni Angel chuan min bum le to ni hi Cornell alo tia Marcel chu Benjamin atenen motor dangin anlo chuak le chiani Lisbon chuan professor biak alo tum le a Alicia in professor alo kailut ve mek bawk professor chu a chan tira kan plan to ta kan kal thei to e rangka chak te hi kan la chuak to don ani Lisbon chuan aron tia professor chuan engma kan la chuak lawang tun hi karon biak top na tur cheu ani mai thai kan plan te kha an hreto aron tia Lisbon ho chuan athil soi chu mak ti takin an lo ngai thla Alicia chu ron trongin hello Lisbon Tokyo Helsinki khopui hming sang teu intlo thei to lo tur hming in pua Denver chuan tunge a alo tia Inspector Alicia Sierra ani kha Lisbon chuan alo ti Raquel ahma lokin police camp pai oma chuan thlok kwal velin Bank of Spain a itum lea engtin nge iti thei zawk engkim hi atop to ti lo shero professor thunu nung soidui nayam Alicia chuan atia kati palani Raquel Rio Palermo kati palo Helsinki Bogota Stockholm min ngai dam ro Denver Tokyo ati lai chuan dutoro professor Alicia in alo tia kan buai ri lutuk khelama ti tur kan nga ani photu tin phone ada Lisbon ho chuan anril ru ana a anbei dong tlang hle chuti lai chuan Helsinkian sipai motor bank lampana ron tlan chu a hmua sipai an local tina au tuar tukver atanga anva en chuan sipai motor tam takan lo tlana professor chuan bank pona thil thleng te chu a om huna tang chuan ril ruha takin alo thlir rengani an mission te chu an mai korte hli sakin pona anchhuah tira Lisbon Tokyo le Stockholm te chuan an ral thuam te dain an zui chuak ve ngal an mission te ma a dingin Lisbon chuan Cornell tamayo flek var kan kenge tinaron ava tamayo chuan thinrim zetin anni ho so vashwai ngal ro tuna vaman ro atia Angelan chutiang thil tuna ri chuan iti thei lawang ati chuan kati chevek don min buma kazai dam nei na thlin to lo tamaya chuan alo tia flek varan ken so man lai atang toin indona chuan anin za sak ton thi nazi ho taknial pon anja thina sin khovel mit mua hetiang thil hi ti tummo tin Angel chuan alo changa Suaresan Cornell ithupe kan ngak rengania alo ti ve chena tamayo chuan kashialom kain ngei to ni hi alo ti vin hlura Angel chuan he indona hian mipui ma tunge mi tha nia tunge thalo ti lan tir huna ni hi iral thuam dala vabero thu top soipuyang che alo ti le a Cornell chu Angel soyang chuan avakala Lisbon bula chuan enge indu avatia Gandia ain hliama thilmu tir tur chekan nei ti pain phone a hmua video call a Palermo biain Gandia nung series dan chu Tokyo chuan alo shilfia neurosurgeon amamua iron tir lut thayang Lisbon chuan alo tilea tamayo chuan tuna doctor karon tir chuan kasipai te ron tir lut turin darkar thuma tanga darkar level kalo nga angai leanga chu in shelok vek ani tiro chu wang chuan in man ro nei chun Gandia in mangta ani atia Lisbon chuan isipai rinom Gandia hi zeng emo piang swal turin inut chia duang mo alo tia nilave ron chua ula kalau en kolang atia chuta chuan hlok na kan nei ve nang Lisbon chuan alo ti ve le a lo ngai thate tuna iron chua tir lo chuan kasipai te an ron lut nga lang i chhuah tir chuan
bank chunga in thil ti te ka zo chungin darkar khat hunin nei theiang tamayo chuan atia Lisbon chuan kan han soi ho lokange atia Tokyo in pelut mayang u darkar khat hun kan nei thei don alom alo tia Lisbon chuan thil ka she thiame professor an man lo man ni se chuan an soi chuak emang Alicia Khan amain amana amal tranani atia Gandia chu chhuah kan remti Emaxe professor kan lo beve photang Lisbon chuan atia Indu du chu lo zot ro minutely hun in nei tin lo chang professor an man lo ti chu an hra chiang ta an mission tenen chuan bank ka anin zui lu le ta tham mai Gandia le Bogota te chu an lo in suala thel an tum chuan an phal lo an bei dong to ni Lisbon chuan Palermo nena professor an man lo thu le an ro man na te ala top lo ani ti a hril mola an boilai chu chuin Arturo chuan an mission te chu silai le bulletproof kor te chu alo peru chara Gandia chu Bogota an athat man teu hle Tokyo chu ngei om takin alo tong khum le a thel tu ber chu insum zo lovin a nek mola Tokyo thela an boilai in Arturo an silai aron met puak thut mai silai kap ngailo ti taka a control zo le si lo adu lo thlengin atlir kwal popa silai met puak reng chungin governor hovin an mission then khat chu room shana atlan chu apuya Arturo chuan an mission te baka Denver chu aka phliam telani Arturo te ho chu an zuya Denver thinrim lutuk chuan a hliam ngai sak lovin a zui ve ngal an vai in ton chila an in kap na samai Arturo te chu an hual bet zela room pakhata an tlan lut chuana tur kongkhar an han en chuan bom an lo kam veka room chung an han en chianga an silai le ral thom zong an da khom na hmun alo ni professor te bi Rawkna ina chuan Marcel le Benjamin an lo thleng ve chia professor chuan ring takin alo awa Alicia in pistolin alo tin ngal au chun zom char Alicia chuan khong hluin a chiu mu hil ta ringot ani pon lama chuan silaya in kap thom an lo sheve reng boxi Cornell chuan a special ops te chu lut turin atita a Arturo te chu room pona an changa silai mu an nei tlem to si chung lama tangin an lo ka ve reng bawk an ril ru abuai hle governor chuan du tok toro Arturo kan mi te ika pliam to bawk alo tia Artu chuan grenade ken pain hei en ta che Messi Neymar le Cristiano Ronaldo kan nei hi ti in Lisbon te omna lama grenade chu awa vom phaya an lo in sa seng man thra mani an bi Rawkna chuan professor mutur a om si lo Marcel le Benjamin te chu an ngai a thazan lovani Marcel an professor mu awa mu chuan amu hilani hi bengseng su avatia professor chu puanin aku thatnu chuan ain rin lo line Alicia in Marcel chu alo chiu velia bedrooma in tirh Benjamin angai a thachia lo pistolin kongkhar chu alo tin vea Alicia chuan alubula thoi fia ka kapin karon kap le ni chuan afu to nge yang che isilai milron pero atia Benjamin chu aman vele ta bedroom atanga aron chhuah chuan tunge ini a New Delhi mo alo tia kapi khopui hming ka nei ve lo tin alo chang pon lam si pei lo lu tum chu Helsinki chuan alo hmua ral thuam fam kim nen an lo lu don tin Lisbon avashil ngal Gandia kha chuaro ti chuan hun kan nei bel theiang aron tia sipai te chu anon lu trap to get hongin Gandia chu maikor an vuatira smoke an pai tir bok
an nor chuak ta gandia ani e tin cornel an vasila tamayo chuan in sipai te hnuk hi ro alo tia Stockholm chuan Arturo te lu chhuah dan kong dapin ceilinga alon chowa Tokyo le Rio ten penek ruma ral thuam te chu an lo la ve bawk Arturo chuan an tomna tangin indona motor te aron khal pheya alo ka phei buan mai an thei topin an silai munai chun chuan an lo kap let ve a Stockholm chu ceiling atanga zuang thla in nunglam atang chuan pistolin alotina Governor le midang chuan an silai te an lo da thlangal Arturo chuan Monica in chirna tur eng thil ma ti su I silai kha da tharo an zinga mi inilo ti pain a pistol pai chu ban atuma Stockholm chuan akap let top mai Arturo hiam chu rang takin an boi pui ngala a serious avangin pon lama doctor ten kol turin an nor chuak tu governor le midang pahni te chu anchhuah ngalani governor chu police kemba tamayo an bank chunga thil thleng te chu alo zota governor chuan thil thlen dan chu kimchang takina shil bank ka chuan sipai teron lut thai reng an ni avangin Palermo ho chuan anin puacha an lo in ral rin rengangai Palermo chuan tamtak an ni dona kan hne lo nge yang Emaxe rang kachak kan lak suwa theina turin kan ti khotlai turani alo tia an lo beile dan tur te chu bank chung map nen chuan uluk taka enin an lo zir hova Professor te Rawkna chuan an mani mantu Alicia chuan nawalo vei thut mai ana tilutuk chu Professor chuan lo bia in Alicia ngai thlaro damdoi ina kal thei inilo ke mani ang thovin police in an jong che min phella kan tran puyang che alo tia Alicia chuan ke main ka nei don ani kan pi le pu te lo ti thin to danin tina lo changa Professor chuan min huwa ti ka sia ma se tuna tak chuan kan tran puina imamo nangma le inaute kan chan chhuak anga ti chuan min pui ve turani police zon lai ve kan nia din hun khata ding kan ni hi atia Alicia chuan injinga mi ni ve angin min besu adam chunga tlan chereng renga nun man ka tumlo alo ti ve le a ama a nei chu atum ta ni aron chuak thailo tinge a chhuah lo tina tre vak vaka Professor chuan ikut da lut la nangma in zoi mongin ilak chhuangai ti dan dang om lo alo tia sipai te chu gandia hovin bank ka chuan an ron lut don ta in chung lampo an lo in ring thap to Alicia now vei na tilutuk nei thei si lo beidong chuan Professor te thian ho chu a chhuah ta a now nei tur boi puin an phe boi ngal sipai ho chu in chunga tanga lu an tumani bank chung zola chuan an uai chowa Palermo ho te po in chung lama an ron lut tur veng turin an lo in puacha ngal sipai ho chuan an lu thlak na tur bom an kama an met puak ta Alicia inaw nei tur chu Professor chuan lo char atuma Alicia thlaphang su iti thei tin alo hnem pa char bawk atopa chuan asang chuak thei ta no te chu Professor chuan Alicia apea alo kwa vong mai chuta monitor an en pheya
bank ka bompuak chu anwa mu thai ani If I stay with you, if I'm choosing wrong, I don't care at all. If I'm losing now, but I'm winning late, that's all I want. I don't care at all. I am lost. I don't care at all. My time, my life is gone.